ni som tong trai ani sari na atana kan thu pui tur chu Vana i Duhzawng ti ani Angin Leiah ti ni Rawh se ti ani Pathian thu thiang hlim kan chang in nga na tur lo chiar nga lila Jeremiah bung som ni pakwa chang som pakhat na chuan itana Rawh man na te ka nei chu ka in hresia in malam huna beisei na petur chewin ka ngai tuani lalpana thu thiang hlim kan chiar te kan zatan malmin som sakro se amen kan za hian Rawh man na kan nei thina chu Rawh man na chu ti puitlin duin Pathian lampang po ngai tu lovin keima ni hian Pathian nina min ti puitlin sak theina turin chu kan Rawh man na te chu kan dil jok fu thina ni Pathian e ro chuan ti hian a soya in ta na Rawh man na te ka nei chu ka hresia atiani Pathian chuan kan ta na Rawh man na a nei chu alo hre chiang ema Pathian mal som na le thil ti theina changtur chuan ama Rawh man na chu kan zui zel zok tur ani ti hi kan hriat angai ani kan tong trai na te hian athu nei na ber athu nei tu ber niom tak mai hian Pathian chu kan chia lo du kan tir theiamo ti in ti tur te kan hril zok chang om fu thin ome ani chu Pathian ani thu nei tu ber ani boka ti tur chu ani chuan min hril zok tur ani reng ani Krista pan na kailon phek somruk pathum na chuan ti hian kan hmu tuk tinin chu mini atan chuan Pathian hena in kol tirla ama hruai na in atar lan dan ang zela len chuak tur emo ban san tur emo in i Rawh man na zong te chu ama hena tulut vekang che atiani chu tiang chuan ni tinin nangma nun na chu Pathian kuta ikol tir theidon nia ati lalpa tong trai na isuan tong trai dan min zir tir khan kan thei ngil ho lo tu kan hriat reng tur thupoi mo tak mai ronin zeptel chu enge kan ti chuan i Duhzawng Vana an ti Angin Leiah min ti Rawh se ti ani Vana chuan van tir kote an oma Pathian rong an bola Pathian du dan Angin an nunga Pathian chuan an ti turte an na tho turte zong a Rawh man sak veka chu a Rawh man ang chuan engma soise lovin kabuai lutuk kaman lo ti pom lovin i he lovin Pathian in a Rawh man a siam sak ang chu an zuya an tinghal zel thin ani ole Pathian chu thu petur kan ni lova a thuruat anga om mai zok tur kan ni ama Duhzawng ti hi kan bat le kan ti nge tur chu ani zoka eng ti kong ma in chuan lam siam thei kan ni lo min mangai awanga afa pa Isu Krista chu kan tan a hlan ani zok si Vana mi ten a Duhzawng anti thin ang chuan keini po hian Vana mi ten a Duhzawng an tinghal zel thin a soya piang an tinghal zel thin ani chuan keini te tlan sa ngat te phei chuan i helova tinghal zung tur a thuoi mai tur kan ni zok ani Testimony for the Church volume rukna phek zathum somko pathum na chuan ti hian kan hmu tong trai na mangin Pathian hena thu kan soya anin athu mangin thu min hril thung thin tong trai na le thu zir tir na hi thil kal dun rial tension thailo ani Bible hi Pathian kan hena thu soitu benga kan hriat thei anga chiang ani ti in min lo hril ani chu wang chuan Pathian ne na kanin dor ton na hian Pathian thuang zela a Rawh man na te zuya ama du anga nung tura in pek hi ama ring tu te chuan kan ti ngei turani ti hi
voinia hian i hre thar leng u pathian in a thu thiang him kan soite kan zatan malmin som sakro se amen ilo tong trayang kan pa du tak vanami i Duhzawng ni lo keima ni Duhzawng ang zo ka kan kalfo thina wangin nangin min ngai da mangche i du lo zong anga om lova nangma Duhzawng anga kan om theinan nangin min puila kong dik kan zo zel theinan i thumangin kong min ko mu zelang che nang chu kan nun kai hruai tua lo tang zelang che Isua Krista min karon dile